ole ka channel minu clear sak tu zong zong te in zawai hina lom tur shil chawa zaberin soi du chu hei channel thar te kan siam ve a super hei movie chang chang kan po chuak ve ni chu e ti khan mani tongin mizo toi kan let thina hei clip toi te te endina mi nga mi thum mo angbel ka chu kan han post thina ta khanin kha ka chu copyright lo claim ma se poi lo ta chuanin a movie pumpui movie pumpui top a full kan on post ni chon YouTube khan a block mak mang mai ni a copyright claim ba han en thei mi lo turin a block mak mang wang khan mani po khan kan on post ma se chu po chun lo block awang khanin hey Google Drive a hianin tian link kan on post anga hemi description hoi hian Google Drive a link kan on thonanga chulai chonin ro lu tanga supernatural episode season 1 episode 1 chu a full in chu da chon en thei don ta ni tu chuan a download thei tho ta chuanin nakin zela po episode dang kanon post so zel tura ngai la he indian video thui tak tak a movie small episode khat ang top te kha chu YouTube hianin hei post e phal lo shim shim ta ni chu wang chuanin ka tiang kha chu kan en du chuanin full episode in du chuanin Google Drive a tikhan ka da top ta indu chuanin lo en le thenga full in milo en sak tap thlap ula chuan ka channel hi milo like saka milo subscribe sak turin karon nge chawa ka video zong zong hi a top thlek milo en sak turin karon nge na cheu ni za vai chu ka lo me